Awle vawiin ni 30 April 2026 nilai thawh than ni hian Sairang a kan khawtlang hruaitu kan VC te an yma MHEP te leh khawchhunga pawl hrang hrang te aw rail station tifai a hna tlang turin a inhnak nghak khawm mek a ni. Tihianin an innghak khawm mek a ni VC house ah la innghak khawm kim lo deuh a then chu hei kal te pawh an lo tum deuh thut thut tawh a pawh ni sela a thlamuan thlak khawp mai. Sairang railway station. Tihfai hna tlang Vawinia Sairang VC kaihhruaina hnuaiah yma MHEP MUP leh pawl hrang hrang te rail station panin an kal dawn a ni. Vawihnih ni 30 thla li 2026 ni lai thawh tan ni a ni a hei tang turin an chhuak tawh dawn a ni. Hotu te thlamuan thlak khawp mai an ni hma lakna hnuaiah hian ehh kan khawtlang te leh kan rail station te ah lo thianghlim zel turah a ngai ila tha ange he hnatlangah hian M_Z_P te pawh an tel a. Ni sanitation lam U_D_N_P_A officer ten min rawn ho bawk a. Tihian village council Sairangin kan sanitation motor kan thawh chhuah pui a heta hi tata ace kan thawh chhuah pui bawk a chuan kan hotute Aizawl lam train lo chhuk thla a hna kan tan chho dawn mek a saw lamah sawn M_H_E_P nu ho te thahnem an ngai hle mai a he lam phei hi ran buanga 407 lam welfare te taxi lam te auto lam te an lo thawk chhuak bawk a eh tihian vawinia kan station eh thianghlimna kawngah hma kan sawn zel theih nan station area huam chhung thian faiin eh all N_G_O leh association welfare te tlang kan nei dawn a kan nei mek a an thawk mek a umm burchhia sarang te eh tam hle mai a hian garbage bag ah kan rut anga eh sanitation motor ah hian an load zel dawn a ni. Aw saw lamah sawn kan hnung lamah sawn mi engemaw zan awm a hei he lampangah hnung lampangah hianin a bawlhhlawh chhar tur bur chhia kan tui inruahna leh sarang engemaw kan paih nasa hle mai a hei hian. Nia kan sawi tak ang khan All NGO and Association and Welfare Sairang te an nghat tlang a rail station bul hnai vel a lo thianghlim a zin vei vak ten kan lo thianghlim theih nan hma kan la a ni he lamah hian kan President. Pi Muanpui te yma president Pu Sangroa te an awm a secretary Aw Pu Tepuia te an awm bawk a hetah hian kan VC member eh Pu Dinmawia te Pi Seni te in an ho a kan hnem an ngai khawp mai saw lama saw sumo lam te pawh an awm a Pu Thawngtea te aw eh hei nuam hle mai kan vcp pawh hei a diak lai lai a dai emaw tih mai tur a ni hei a chhar a tawp lai lai ah kal a he lamah hian kan mhcp lam te eh 407 lam te tin mh ih mzp lam te auto lam te pawh kan awm a ni vawiin chu kan ti kim khawp mai a hei hian eh thahnem ngai takin bawlhhlawh ah kan station hmel hmang ti bal thei tu a tih ang chi kha kan tar fai mek a ni he lamah hian kan VC member Pu Rinchhana umm an han la kual thuak thuak a helai hi station luh chhohna kha a ni a helai hi he lampangah ding lampangah hian kal phei dawn a ni phawt a na vawikhat nan Pitluangpui chhar tur a tam em. Umm hmasawn zel tur an ngai ila kan Zoram hmel lanna station bul hnai vel lo thianghlim a khualzin ten eh faina lamah hma kan sawn a fai kan tum a ni tih te hi hria sela hei kan hma bak hi a tih hi a nia var pheng phung mai a ni var pheng phung mai a. Heng hi kan han chhar fai anga he fai taka chhar kan tum a ni. Chhung lamah te pawh sawn saw M U P lam Pu Muana te an awm bawk a. Umm kan chhar hma bak khi hei hetiang hi a ni a um ruak kan tuiinna ruak te kan thil eina tiffin ruak te. He lamah hian hei tih hi a ni a hei khualzin phur thin te leh khualzin te pawn kan station te a lo fai a a lo thianghlim theih nan kan tui um ruak te paih mai mai lovin a paihna turah eh paih ila. Hnam dang ram dang atanga lo zin ten faina lamah hma kan sawn a ni tih inhriat theih nan kan za vai a kan tan rual a ngai a ni a neitu te vek kan ni a keini sairang te thut hmun kan nih na angin neitu chan changin kan han thian fai mek a an thian fai zel dawn bawk a ni. Sanitation motor ti sawn kan inchhawp a an paih nghal zel dawn a bawk a na an hal hi khua hi hal mai theih se chuanin ehh hal mai theih te pawh a tha a tin kan sawrkar pawh hian. Check dam eh tih ang chi te pawh hi rail station thlang lamah hian han siam theih ni ta se la tha dawn hle a ni umm a tlang kan chhuak tha a all N G O and association welfare te eh kan chhuak tha hle a lawmthu kan sawi nghal bawk ni se V C village council sairang te kaihhruaina hnuaiah all N G O and association welfare te an thawk chhuak tha hle a ni chhung lamah te pawh sawn an awm a saw lamah te pawh sawn an awm a tihian eh thahnem ngai takin an rail station leh bul hnai te a lo thianghlim a lo fai theih nan. Eh a bal lai lai te kan ham a ngai a ni umm. Awle vawiin ni sawmthum thlali sanghnih sawmhnih paruk Thursday hian. Sairang Village Council kaihhruaina hnuaiah All NGO leh Association Welfare te Rail Station leh a bul hnai vel hna tifaiin thianfaiin hnatlang kan nei dawn a ah station vel hi kan han la phawt a hei rail eh chhuak leh tur a awm a rail station bul hnaia compound velah hnam dang ram dang atanga lo kal te tana hmuh hrehawm hnawk awm thin te an thian fai dawn a ni vawiin ah hian M U P kan senior ten min ho va M H E P Y M A M Z P tih te M Y M A eh tin Zoritpur Association te Sun and eh Balu Association te eh tin taxi lam welfare te sumo te 407 L P K welfare te a tiang khan eh Sairang All N G O and Association welfare te hnatlang kan nei dawn a ni tunah hian eh an member te an lo thleng tan tawh a. Saw lamah sawn kan M U P te eh M H E P lam te an Y M A lam te hei ti hian bul kan tan chho dawn a ni station hi keini sairang hian kan inti neitu hle a tin khual khua atanga lo kal te pawh zoram mipui te pawh inti neitu vek turin kan insawm bawk a zoram hmel lanna a ni a tiang chuan kan bawlhhlawh te pawh rel station a kal te pawh paih mai mai lo ila a paihna turah bawlhhlawh bawm ah te hian paih thin ila heng lai te pawh hian nasa takin kan paih a ni kan thlir vel ila. Lukhung lai te pawh sarang bawlhhlawh chi hrang hrang hi eh kan paih a chuvangin Zoram mipui te neitu chan changa helai hmun enkawlna kawngah kan za vai a mawhphurhna a ni a keini helai sarang khua ten a neitu chan changin ran thian fai thin a hmani lawkah eh hnatlang an lo nei tawh bawk a sairang sumo lam te eh taxi lam te pawn hnatlang an lo nei tawh a ni vawinia hian all N G O and association te eh sairang V C kaihhruai hnuaiah tlang kan an nei ve leh dawn a ni. Helai phei hi dropping zone hnuai chiah kha a nia hei parking ah an hmang a zin tur ten an motor dah nan an hmang a chuan helai dropping zone hnuai hi a hnim phei ang reng a aw helai hnim karah hian tam khawp mai a pen khat dan lekah bag hnih vel te chhar chhuah tur a awm a ni bawk a na. Helai hnim phei karah hian um ruak leh bawlhhlawh eng eng emaw tam khawp mai a sawn fawm khawm ruih a bag thum vel a la chhuak phei tawh a an dah rui tawh a motor in a load tawh bawk a chuan tunah hian la chhar phei mek a a thenin saw lampangah sawn an lo la chhar bawk a eh. Hnim karah hian lo inzep teuh mai tam khawp mai hian zen chhuah tur tam khawp mai hei bag nga bag ruk vel la chhuak tawh a ni sawlai sawn bawk a chuan hei a ground velah pawh hianin tam khawp mai a kan bawlhhlawh te eh a paihna hmunah paih ila paihna hmun remchang lo nih pawn dah mai ila motor ah te pawh hian henglaiah chap darh mai mai lovin eh kan bawlhhlawh kan duh tawh lo te a senghawi eh a dah fel kawngah tan kan lak a ngai hle bawk a ni. Hnim karah hei kawr hi side drain hi a awm a a luang chhuak lo va eh tui a tling thin a bawlhhlawh eng emaw zah chhar chhuah tur a awm a ni saw la chhar phei mawlh mawlh mai a ground lamah te pawh sawn ah khu khu laiah te pawh khuanin la var chei chuai a ni. Ahh khua an cheng a a vawt vur a hei vawiin hi chu khua a tha a a ze ngai bawk a rawn chhuah leh a ni lum leh tawh khawp mai. Sar phei mawlh mawlh mai a ni saw saw lamah sawn hnim karah hian tam khawp mai.